Enoka lekhabua ufana tanga paitlak angil mishing te torna thlen to kha tun tum chu toy teinin ngai thlau don teang soidan then khata chun enoka lekhabua vantir kau paitlak te kha Greek pathian te hi annian ti thina mase fin fena thatok taka miolo wangin rindan satlia mai ani arinom hele khabu hi masang hebrai te sa khabu zinga pakhat nawapu pule enoka siania achanchin hi bible a hian thui tak zialan anilova Genesis bunga changsom nile pakhata ta ni li lai te hi one achung thu a hian million chanchin te wana tanga paithla kan ni thule khowela tuile thlena tul memna chan tau bulte chipsiar taka zialan ani a sakhubu anga chalan ni rual hian Christian le juda ta chuan bible a thutlung luibu zinga mi anga anpom nova pathian atanga chuak athok khumani an ringlo burani engkim siam tu pathian ring tu ta chuan anpom no tlang pui bok heti rualen mi then kha chuan bible telveni lo chan chu rin nalama kalpeng turami teril ru a hruai koi thei awang le kauthan zirtir na ta na a hlom thei don awang ne in an ringa thudik tak hriat ani thei miu lo wangin hun lo lakal zela po in yelna a cho chu chunjom zelarin omani enoka lekhabu pakhat na hi veng tu te chanchin siana ni bera aziak tu ber enoka chu mishing ta zinga felfam kimle pathian bit muaswal kailo social bo sunani wana hruai chawa omin pathianin amit chu thilengkim mutlang vek thei turin ati var saka khovela rorel tura alokal tur thu te ashil bokani kumsang rorel ni lo thlen hun tur thu ni na hriat bera misual te chon hremna an murwalin thil thati tu ta chu pathian hum himna dongin vanrama mun siam sakani dona veng tu ta tia soilan te hi mishing tenen soishan anni thina wang hian mishing an ni ve che lo ti a hriat theya pathianin mitin an thil tiang zela rawarel sak hun tur po kha an ngak hlel lo hleni ale khabua azia zel dana chuan lalpa pathian chuan mi zong zong chunga rorelna dik hlen chuak turin mi thiang hlim makta duai som ne local dona ngairuna thu then khata chuan heng mi thiang hlim amaron troyom tu tur te hi avan tir kaute an ni te ani a ngaidana thumun thei mi lo wangin mi then khat ve thung chuan felna wanga midang chunga rorel theina hlo chuak tu te an ni in an ring thung ani bung khatna tanga bunga na thlengin hun hununga rorel na ni lo thleng tur chanchin hi chipchiar taka siania bung rukna tang chin veng tu te chanchin zialan ani thana engmi te hi tu te nge an nia engen ni chia kan ti chuan an hmiang deuh hian mihring te venga khovel kaldan en thli thlaireng tu ten ni engkim an hmuin an hreveka leile van thocha keng tu palai na thok tu te alai hola khosa te an ni pathian ai oin leilama thil thleng ta chu an en renga thil thleng tur te po an ruat lok bok thina ni thil ti theina le thu nei na hrang hrang pe kan ni wang hian vantir kau an ni ti chu chiang hlea mase pathianin arin em le adu sak berber te ro an ni ve lem lo ni enoka chuan veng tu te hi angil an ni thu le zat ni lai an ni thu aziaka an ho tu ber chu samia zani vantir kau an ni ti soilan ni ma se vanat seng thin te ang em ro pui chu an ni lo melani an nuwa buaina na sa tak chuak ta po veng tu te an na an pan san tak wangani a kumtam tak chungan na churin om taka thokin mishing te chavel chu an thli thlai renga mishing te an loin thla pun nuwa mishing fanu ta chu mel thataka muin an it hlea ti chuan khovela chu thlain fa te neya chitam tak thla chu an du ve ta hiala mishing fanu ta chu nupuya nei mai chu an ti thota bokani an hotu ber samia za chon an thil ti tum hi arem ti hau lova pathianin arem ti don hau lo ti po a hrathiam blok vekani an chunga hremna lo thleng tur zong zong po an ai o tor mai po an hnialawa veng tu ta zinga an hruai tu lu deuh som te ve thung chuan an thil tum chu ban san an tum mi lo wangin lalpa pathianin an chunga hremna alekko turang zong zong po tur tambik omlovin ainang khata tur za turin chi an sam hloma an chiam mangin anin phuar khom tani ti chuan an na tho na hun chu kal sanin leilama chuan an chuk tani
nupui te an nei nu chuan an hruai tu te chuan pathian in mihring te hriat na atana a phal lo fin na te chuan puang zara heti rual hian mi zel thluk dan te le doihla thu cham dan te an zir tir te lo bokani mihring fanu te le veng tu te in kara lo piang te chuan ne film tin an kau thina heng mi te hi fit sang li lai sang te an ni an kolin an mol hlea mihring te tan thunun hlei thei po an ni lova an no pui tlin chuan hun sang sanga in thren darin an ma thiloma piang ta chu an ti chazel mai thina ni veng tu ta zinga mi azazel chuan leya mihring te hnena ral thuam le hriam rei siam dan te zir tira chung hriam rei te chu enga ta na man tur nge ti le athil ti theina te ako mu tak zel nuwa chuan mihring rilu thiang hlim tak te chuan sual kong an zo tan ta ni mai che te chu mit noi dur dan te le tlerau chi sang sang manga in sei dan te po heng van tir kau veng tu te tia soi thin te hian an zir tir te lamoka an thil ti zong zong le mihring te nuna thuk taka anin rol ta ka chuan an mani lo hu vek tu van tir kau chung nung Michaela Iuela Rafael le Gabriel ta chuan pa pathian hena thlenin mala turin an ngen ta ni pathian chuan a van tir kau chung nung te thil soi leya thil thleng mek te chu atira tangin alo mu mai bi khau lova malak dan tur po alo ro man fel vek to thuina o chang hlomani khovel chok boi 2 million ne film ta chu anin thla pun zel lo nan le arula ti hlumna tur kong thaber chu thil siam sa zong zong ti chiata din thar le chuni vantir kau chung nung pali ta chun ha poimo tak tak a poimo na in tluklang vek pe kan nia nawa hnena yurel chu tir be in chinarap thlak tak lo thlen tur thule chu thil lakata andam kho chu thaidan turte hrila Rafaela chu azazel frem tura tirania akut le ke phurin amit a khup tiranga thalera lei hnuai mun thim taka da in lungpui khok rok tak tak chuan achil nan turania eng muto ngai lo tura ti ni ata na mun thim taka tang chuan kumsang ro rel huna la chuakin ro tuina mai pui chunga pailu chu amma ba kani mai dela pailu ni nu hian mihring te hnena thuruk tam tak apuan zara wanga sualna omta chu abau to ang veng tu tele mihring te in kara piang million ne film te hrem turin Gabriel chu lalpa pathian chon thu ape boka veng tu te ho tu ber samia zale an nuami anti bol lo zong zong te chu phuara thang thar chuan somsari thleng chatuna ro rel na ni alo thlena an chunga ro rel na lo thleng tur an ting tlak ma lo chu lein hnuai phum bo wang wangin anom dona bung som pania heng thil thleng zong zong hi enoka chuan a mu vek thua soilanga chumi hnu chuan van mi tele hremna tuar tu te in kara palai na tho chu akawa atata ne enoka chu veng tu te hnena akala an ni chuan an ma ni le an thla te chunga hremna lo thleng tur chu ti nep sak an ni theinan pathian ma din sak turin an nge na amu manga chun pathian aronin lara veng tu te angai dam lo tur thule an hremna po ti nep saka tum lo tur thu ashilani enoka chuan zia zom zelin vana pathian ang chung hun ro pui tak tak afanga veng tu te khat chatuana nung tura mal som an nia masenom simbol na sola an tluk tak sia wangin khovel chu an tebol hlo sawa vantir ko te hi it na sola tlulo tura duan an nia nupui nei po phalsak an ni heklo van rama fan lai chuan vantir ko irela chuan mei pui huna a hruaya chu mun chu pathian dulo zonga che tele veng tu te chatuana anom na mun turani te hrila an hmabak chu eng thil main a thlak danglam thei to lo ne veng tu te chanchin le an ming hi enoka le khabu ti lo thuziak hrang hranga po mu tur om nuala chung zinga langsar berle mitenga event lo chu Genesis mi he ne enoka le khabu ang lo takin Bible a hi chuan veng tu te tia zia anilova pathian fa te ti ani thunga pathian fa te chuan mihring fanu da chu mel thadakin an huwa te chuan an dua piang chu nupuyatan an nei ta thina ti Genesis bungruk chang nia kan hu ne Tien fa te le mai chia te in kara lo piang te hi Bible a chuan mi sual anga zia lan an ni lo boka ma sang mi chak le mi ming thang te tia soi an ni bokani enoka le khabua hian veng tu te baka vantir kau chung nung te chung chang po chip chiar taka zia lan ani
engponi se khati song khani le phosela tuntum kan video hi enokale khabua changa an thuru chu athuan sia lan ani e